Chibai vek ule. Awle tun tum chu milem hmangin kan thluak kan hre zui dawn a ni. Le tunah hian hetia kan milem hmuh ang hian hei mihring pathumin thil an zawn a, an thil zawn hi en vang vang ta ula tui hian nge phur rit ber, tui hian nge rit ti ber ang tih kha han ngaihtuah chhin ta ngu le. Number one na nge number two na nge number three na hian an thil zawn lai ah hian rit rit phur tam ber ang tih kha i ngaihtuah chhin teh ang. Chuan a dawt leh ah hian aw tihian milem pakhat kan hmu leh a, hmeichhe naupang hianin eh tui a fawp a ni tihian tin pathum one two three four a awm a tea juice milk leh coffee tihian pipe pakhat hmangin a fawp a a in pawh kan ti thei ang chu a fawp a a khawi ami ber hi nge he hmeichhe naupang hianin a fawh tih kha a pipe kal kual dan atang hian han thlir vang vang ila. Kan hre thei em aw? Thluak exercise nan, thluak sawi zai nan lo hmang ve mai mai teh le. Vawiin ni hman nuam vek u le.